Ole viewers le subscriber zong te chunga lom thu kan soi le a hei voina hianin chera punji Sohra anti ta ka khanin khanglai mun ma velte le munom tamtak subscriber te ta na inen du tu ni om tak taka kan ngai te fan kualna hun nei turin tunai Sohra kan pan me ka ei kan nau te ho te nen kan kal ania pianga Ronala Stefana le Suaya driver senior trip to ani ma se kan tumlo to mai nei khwa alo thalo khop maya engting nge ni en zel don ya chhumte anna sakhop ya chhum cha chu bang chuan chera punji kal hi chuanin khothiang vek vok khothani angai thina amaro chu tuntum kan kal ni ro hi chuanin khwa hi lo thalo khop maya chu wang chuan kan tum danang ten kan thengemo kan shalawa enge tui kho thla te puk moi tak te le khwa tlang han thira moi le nal tak munom tak teng te kha ron tilan kan tum bera chu ania amaro chu hei kalkong atangin tiang hian thum ajing ne sa hle meya amaro chu kalta sa tin ka han tilui ve boka enge ni kan ando ni heng lai ram Sohra hi apak chung le apuk chung te a falls waterfalls te en kherlo maila akong pui an le akhwa aram munma amwal hi amoi ema akhoi lai mei po hi thlak pui na amoi vek mei kha ani awangin helam panga hiam khatiang lama rilru neya kaldu na thinlung pu te nomani chuanin khatiang lam pangthla han laka hanlen kho thoven nan chuanin mun du thu sam ani chera Sohra lampang hi ti kha viewers le subscriber te chunga kan soi le du ani Sohra hi chera punji kha Sohra anti to thina chu wang chuanin kan lo lampol le thina ni pon mi se thiam na kha kan han deal ani so mi jing na sakhop maya ro hi tla chia silo tlalo silo inkar vela oma aram hi le seng thina mualte engma khwa thlir theilo reng maya chu wang chuanin subscriber le viewers te ta pon en man hla lo do hlek mai theya eng po ni se kan thlir thayang angte kan mu thayang angte ron tilan zel kan tumanga do thei takin sia thiam na nen khan min lo thir don nia mani lo khan lai lum kan kalna khan chhum jingya min te boy to engma mu thei lo khopin kan oma khata po han bei dongin kan ho to a tun tuma po hian hei Sohra kan kala hetiang hi alo ni le apoi kan ti khop mai ma se subscriber le viewers te ta non chhop chho hun chu alom ngei tura anga yang hei hi seven sister ania kan zu thleng thla a chhum alo na sakhop maya amaro chu tlailam thimdon to lama khanin aron veng ve dewa chhumin alo al chhum bo kha lo kiang ve dewa yen theile theyang anga han la afia po fia vak to lo ani khwa eng tha to lawa hei seven sister ania pui khop maya fit zathum le
somli vel bor an ti ni a san zawng hi hemi tlang chi patang khian tui khi ti hianin a ron luang liam top ani tila kan soi sual lawng chu a liam ang zawng ten han soila tin khu lai mi khu kan han thlira bol hloi mo kan han tia amaro chu lo ni mei lowa khua zo ka lo ni khu te mi khu hetia han thlir mei chonin tuiluan kora bol hlo in no khom mo kan tia amaro chu lo ni lowa latiam village khua a lo ni a motor tlo polo khua ani khu han thlir khu chonin tuilen in bol hlo a hnol thlak vel kha a ang hle a amaro chu lo ni mi lawa latiam village ania kalpo acha kom hle mai hunrem chang tem se chon kal tepo kan tumani hetia tuiron luang thlaina bol hlo hnol vel alen khom kha a ang kan tiama se lo ni mi lawa hetian aram hi alango tha thlir hi anuama mu hi nuam mani amaro chu soita kan khan khua athalawa chhumjing in alhia nasat mawangin tlai lampang a tlemin aron veng ve dewa chulaya chonin kan thei ang alang thei te kan view ve thok ani ti kha in mi she thiamna dil jin kan soi du ani hu te mi khu latiam village kha ani anom niam rei roi khop mai ro pui takani khimi tui kho thla chu akinin eco park te a chi sang a oma chunga te po chon kan vokala chulai chon thum lo jing veka engma mu theile lak thei in a lo om lowa poi kan ti hle ani tikhian Sohra chera punji omna chu tlang chi pani ti a hriat mei ome tikhian tlang chi patang khian tlang chi bzola tuitling ho zong ka tikhianin aluang thla ani Seven Sister an tia engen yan ti Seven Sister na lai takhi ka hret chi lawa tui kho thla hi pasari a om an tia kan thlirna hian a fu lo deuh nge nia a pasari han kho thla na lai chu kai ni chuan kan hmu chia lova kan thlirna in a zir lo wang zawk te aniange chuan tuna hianin kan han chhole hret kha enge ni Bangladesh viewpoint kan han tlaw le a Bangladesh viewpoint a hian tunma a view na thatak an lo siam thin kha tuna chon lo siam to lawin du lu po thein an lo siama kan han view vele lok don ani tuna chuanin a free in titiang a view na a hian a lo lu thei to a khungkhu Bangladesh ram ania tuilian in a bo na sa hle a khungkhu tui ania kan han soita kan khanin henglai nechina Seven Sister tui kho thla ang chi zong te le hmun tam tak henglai hian falls a oma khang ho zong kha khang ho zong kha khunglama khon Bangladesh a khon luang thavek ani ti kha kan hre thiam mai ome achan chu kan hnuai ena henglaya tui zong lo tui le tui hok zong kha khulama luang thla khu ani khuan airport vengen ya de chi maya song so tui vek ani avar so amang an thlak ve khopang le a khua a cheng ti tan chon tui tam mai
han tho le han che chua theina vak po ni in alang lawa hela tanga han thlir mai hi chonin tuilianina a chim chin ho vel te khu chu a kho buain a veng buain an buai ve ngei kha arin om ani India flag a phevat vat maya hela yan lautara a moi khop mai chuan helai kan kalna chera punji atang hianin Bangladesh khu a hlavak to lawa chu wang chuan helam pangkong atanga local Bangladeshi ho ranlu chho po hi tam tak an om thin ani an tia ni chhumni sat veng vong lai te ni sila heng lai mun te hian nuam mema en naman la amai ro chu soita kan khan va in chu kan heti de uroi maya a hmu nom turangin na hmu nom zo lo deuh ani thang kharang pa kan zukala video akhan kan da to thowa amaro chu tuna kan nauten an lakal lo wa zukal non le kan tuma amaro chu po chu wan duai thak takin titiang enge chhumte ajin na sat em wangin rote atlak deuh awang bok nen voin chu an khar ni an lo khar le hlau boka voin ni chu kan van duai hle mei azia po zia lo le ni amaro chu kalta sa tin kan lak thayang angte kan han la a video siam tur kan ni na awang khan kan hmuram chan le kan lak ve chun te kan rem khom mai ni ti kha min lo she sakula video te enge ni du thu po asam lo mai thei a ho lam mai thei amaro chu min lo en sak ram turin kan som chawani gan nau te chu nia no man te khop mai thla an la in selfie camera thazok le han zoom ngam deuh hleka en acha kom khop mai nei tuna po chumaron jing le tran deuh to a en po har sale tran deuh to ni kan nau te on thla te han la ve nak boka le kan video te en man la in du thu sam lo ma sela min lo en sak sam thina wangin lom thu kan soya ale peka te chuanin mun moi le nom zok te en man hla zok tura ngai te ron ti chho kan tum lenga chunguna te po chuan kan hmule don nia in zawai chunga kan lome